Land Revenue and Settlement Department hnuaia leiman chhiah leh Zoram chhiah online a pek dan tur thlirin i lo ngaithla ang u. A hmasa berah internet browser ah lutin landtax dot mizoram dot gov dot in kan chhu lut ang. Land tax leh Zoram chhiah pekna a lo awm ang. A hmasain land tax pek dan kan zir hmasa dawn a ni. Land tax pek dawn hian family ID leh pass number hmanga pek dan a awm a. Tunah hian pass number hmanga pek dan hi i lo thlir hmasa ang. Pass type ah hian pass chi hrang hrang thlan tur a awm ang. CAD Cadastral, CAD aiah LSC lo hman zawk te pawh a awm mai thei a. CAD kan select a, kan pass kan hmuh zawh loh chuan LSC hi kan select leh chhin dawn nia. DPL, Departmental Land List, GLSC, Garden LSC, HP, House Pass, LSC, Land Settlement Certificate, MLL, Miscellaneous Land List, PP, Periodic Patta, Shop Pass, Stall Pass leh WLSC te an awm a, kan pass neih mil kha kan select mai dawn nia. LSC hi kan lo select thin phawt ang a, pass number and year ah kan LSC number kan chhu lut ang a, tuna LSC thlalak kan hmuh a, pass number hmaa code hrang hrang lo lang ang chi LSC kan nei anih chuan heng code te hi chhut luh tel a ngai lo a, a tawpa number leh year chauh hi kan chhu lut dawn nia. Email leh phone number kan hman lai ngei kan chhu lut leh ang a, proceed payment kan hmet leh ang. Kan pass number chhut luh a zirin list a lo awmin a lo awm lo vang. Tuna page kan hmuh lai mekah hian family ID chu a lo lang ta a, hei hi kan chhinchhiah vek dawn nia. Family ID hmang hian land tax hi a pek theih tho a, a pek dan kan en ho leh dawn nia. Kan hmuh ang hian pass number inang vek a lo awm a, mahse land location te Hming leh pa hming te a inang lo ang a, heng information hmang hian kan pass dik tak chu kan thlang chhuak thei dawn a ni. Kan pass ni lo, midang pass daih kan pek sak palh theih avangin uluk leh fimkhur takin he page hi kan en thin tur a ni. Payment kan siam tawh chuan a refund theih tawh dawn lo tih kha kan hre reng dawn nia. Kan pass number a ni ngei tih kan chian hunah pay now kan hmet leh ang. Chhungkhatin ram kan neih ho list tarlanin a lo awm ang a, amaherawh chu house pass thi tawh, periodic patta thi tawh te leh rambuai case la fel lo te kan neih chuan Payment block a nih avangin list ah hian a lo lang tel ve dawn lo va. Pass thi tawh kan neih chuan a ram awmna District Revenue Office ah a zel renew mai tur a ni. Kan ram neih list lo langah hian kan ram tihral tawh a lo la awm emaw, kan ram neih thar a lo la awm lo a nih chuan Aizawl District Revenue Office Miniko ah pass te kengin siam that tir phawt tur a ni. Pay Now hmeh hian Payment Gateway ah min hruai lut ang a. HDFC Credit leh Debit Card, Bank dang credit leh debit card hmang tein a pek theih dawn a, chu mai bakah net banking leh UPI application hrang hrang, GPay, PhonePay, Paytm leh a dangte hmangin a pek theih bawk a ni. Chhiah kan pek hian a hlawhtling emaw a hlawhtling lo palh emaw a nih chuan payment history ah hian a lo lang ang a, a hlawhtling a nih chuan print theihna icon, printer lem a lo awm ang a. Click in payment receipt chu print mai theih a ni tawh dawn a ni. Payment tur amount tam tham deuh transaction khata pek tlak theih loh a nih chuan mahni bank lamah kan account kan siam rem tir dawn nia. Tunah hian family ID hmanga pek dan lo thlir ho leh ila. Pass number hmanga family ID kan chhinchhiah tawh kha chhut luhin emaw copy paste in kan kalpui ang a. Email leh phone number hman lai ngei kan chhu lut leh ang a. Proceed payment ah lut leh in chhungkaw ram neih list a lo lang leh ang a, chu chu a hlawm a pek leh mai tur a ni. Online a pe remchang lo kan awm chuan District Revenue Office Meniko ah office hun chhungin cash in a pek theih reng e. Tin, data entry dik lo, kan pass nena inmil loh a awm a nih chuan he office ah hian kan pass kengin a siam that theih reng bawk e. Zoram chhiah ZRC tia kan sawi mai thin kha a pek dan kan zir dawn a ni. Zoram chhia hi Mizoram khua leh tui chhungkaw tin mei khuchhuah tawhna phawt chuan pek vek tur a ni a, ex-servicemen te pawhin pek vek tur a ni. Tin, revenue pass nei leh nei lo chhungkua te pawn pek vek tur a ni bawk. Zoram chhia pe tur chuan ration card number chhut luh a ngai a, ration card number thar digit 12 awm ngei kha chhut luh tur a ni. I email ID hman lai leh i mobile number hman lai ngei chu chhu lut leh la. Proceed payment kan hmeh hnuah Zoram chhia pekna turah min hruai lut ang. Tax hran hran hmuh tur a lo awm ang a. Building tax leh house tax hi rural area a awm. Revenue pass nei lo te tana buatsaih a nih avangin kan lo ngaihthah rih mai dawn nia. Zoram chhia leh leiman chhia te hi kan pek loh chuan ei rer leh penalty te pek tel zel a ngaih dawn avangin tax pek hi kan ngai pawimawh hle tur a ni. Pay now tih button hmang hian a hlawm a pek tur a ni a, payment gateway ah lut lehin land tax pek dan kan thlir ho tawh nen a inang vek tawh a ni.